Zela tanga ron chuan nuwa mi pui ma thu soya Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal-a'n Chief Minister ani na atanga bânna thehlut tur thu a soite video masa kan ngai thlato a soyang ngeiin voin September ni som pasari thole ni hian Delhi Lieutenant Governor Vinay Kumar Saxena nena Chief Minister ani na atanga a bânna le kha a thehlut Chief Minister atanga Arvind Kejriwal a ban thu hian ramchung chanchin thara mun poimo ber lo chho ngalin soizui a lo hle a BJP lamin Kejriwal chu Supreme Court thupek awanga Chief Minister ani na atanga bang lo theilo Chief Minister ani chungpo a engnama thok thei chuang lovani ti in zela tan tira bang dai to tur jok khani anti a Aam Aadmi Party lam ve thung ero chuan duni se Kejriwal hian sarkar alakalpui chunjom zel thei thu soin mi puite ro rel na ada poimo zo ka wang chawa he thutluk na hi siam ani thu an soi ve thung Supreme Court in CBI te case Arvind Kejriwal a bel apek ni khan CBI te chu on lam nei lova ruling le opposition te en sang lova diktak le moi taka na thok turin na hrila Arvind Kejriwal an man chan po zela khung rei an tumwang shrim niya alan thu han soi Delhi liquor policy ya sum ti chingpen na om lowero ko ta hian ngai tua alani lova mase Supreme Court thau hian ED te case Arvind Kejriwal bel apek lain bela chua chunga Chief Minister Office le Sarkar Secretariat a kallo turin Arvind Kejriwal hi a hriat tira tin sarkar file poimo a Lieutenant Governor nena kal tur file ani lo chuan ming sign lo turin atibok kan hriat angin Arvind Kejriwal hian Chief Minister ani tira tangin eng portfolio ma chang lova chu wangin a ming sign tel lo po in sarkar department sang na tam tak a changtu minister en puina hnuaia an thok thei tin file poimo zual Lieutenant Governor din a sign ngai chi reng a te chuan Arvind Kejriwal hian ming ala sign chunjom zel thei tho awangin duni se chuan Chief Minister ni na hi ala chel chunjom zel thei ni in alanga Supreme Court in Sarkar Secretariat a kal la phalsak lo lain Assembly House a kal le Cabinet meeting a ko te ero a khap lo thung chung te ani awang chuan Chief Minister hi ni chunjom zel duni se ani theilo na dan engma om chuang lova ma se video masalama kan ngai thlâktu angin mipuin Chief Minister ni tura an dua in thlanna an thlang le ani ma lo chuan Chief Minister thutlenga thut chunjom hi adu tari lova mipui ro rel na ngak turin ti hian bânna thehlut ta ani bânna thehlut tur thu apuan atangin ayo a Chief Minister thutlenga thutur hi tunge ni ang ti zo na le inrin siak na hatam hle a BJP lam chuan Kejriwal hian lalna le thunei na adu ema wang le ro puina le nom sak na thlak hlel awanga anupui Sunita Kejriwal chu Chief Minister tura aruat ngei ringin Chief Minister Bangla chua san phalan rin lo thu anaw pui chi ama Aam Aadmi Party chu Kejriwal te chung kota ani thu war takin an soibok mase voin September ni som pasari thole ni hian Kejriwal-a'n bânna thehlut ma in MLA te ko khomin meeting anei puya chuta chuan in thlanna nei ani a result puan ani ma a Chief Minister ni chunjom turin a Cabinet Minister ni lai Atishi chu lungrual taka pawm ani Atishi hi kumsamli pathum a upa ni mekin sangni som ni in thlana MLA ni tran ve chau kha ani a Mani Sisodia le Satyendra Jain te man an ni a Minister an ni na atanga an ban hnu in Atishi hi Saura Bardwaj nen kumno pangte ni in Kejriwal a cabinet an luta kumin Delhi Assembly budget session Mars thla aneya khan Atishi hian finance changtu ani angin budget alo pharto nge tin Mani Sisodia department chantrin lian le poimo berte zinga mi Education Department changchun zomin ne takin Atishi hian ain kolmek bok ani voina Aam Aadmi Party Legislature Party meeting in Chief Minister atana Atishi an pom thu hi Delhi Aam Aadmi Party President Gopal Rayan chanchin bumi te ma apuangin
Atishi chu lom pui na hlana chumi hnuah chanchin bumi te hma hian Atishi chuan thu soichhun zomin Arvind Kejriwal-a'n Chief Minister thuthleng a kalsan angai tamai chu hreom ati thu a soya Chief Minister thutlenga Amah a thut alo tul tamai chu chanchin lom om ani ruala chanchin lungai thlâk ani telbok thu a soi Mahse Delhi mipui te thinlunga Chief Minister pakhat chau a om chhun zom reng tur thu soin chu Arvind Kejriwal ani thu Atishi hian a soya election nei ani hma zong Delhi mipui tele an party MLA zong te nena Kejriwal a Chief Minister ni tir le ngei tura in lungrual le thahnem ngai taka an tho ho tur thu a soi BJP in Lieutenant Governor kaltlangin mipui te ti hreom turin a thlawna electric kan pek thin ti top tur le a thlawna damdoya in enkolna kan pek thin zong ti top vek tur te hospital le school te ti chele vek turin ma an la in Delhi sarkar an phiaru chhun zom le ngei don ti kan hre veka Mahse ahminga Chief Minister kani ve chung hian Delhi mipui te chan him tur le antana bei turin ka thei top ka chhuah dona Arvind Kejriwal a kai hruaina in adu dan ang taka sarkar kalpui ka tumang ti in Kejriwal an da poimo chhun zom zel tur thu Chief Minister thar tur hian a soibok Atishi hi zirna lama misang University of Oxford atanga master degree pahnih zirchuak ngat ni in Susma Swaraj le Sila Dixit te hnung zuin Delhi meicha Chief Minister pathum na ani don ta ani engtika nge Atishi hi Chief Minister atana lâwk ani anga tu te nge Cabinet Minister a omang ti te Delhi Chief Minister le Lieutenant Governor in kara boruak thalo le in puton na omreng thin hi engtiangin nge ahma chon chho ve ang ti te tin politics chanchin thar dang tenen in mu chhun zom zel kan tumanga tunata ne ro chuan heti chin hi ni le report se next video in mu le theu kan tum don nia chumi hma chu mang tha le ri vek phot ule